Pidar kimitenu pathil ton makchu kumsang ni pariat khan he thil thenna khuwa hian kazina kapidam lo kan tura zin kani boka thakhat don ka chama kapi ka ti hi kanunu ni in an khuwa hian kanno pandeu lai point kanjin ve fo to thina chuwang chuan mel hriat amol mol hi chu kalanei ve nualani kapi chu anatna kansar chuan ai cheve do hlia doctor te point omji omto silova damdo in lama inen kolreng ai chuan tia kholama ho tir khan nia anaron chua zual lai tak tak phe hi chuan omngai na poi hi a hrengai lova avial ngoi mai thina ni he khuwa hi aizole champha in kar khopa khatti to maina amba khi chuan soilang lo vela tha ume zan khat chu kapidam lo ron kan tai ma de umai pau pa ve lam to de nen chuan pona har men chema chuan thingpui in leng ten anin tur lumin meilum kanai mai maya ram noi che tlat vel dan chung chang te le haram san be na chan chin te hasoi kai chho zela atopa chuan thilmak de mai ka beng ver zar mai tu chu aron soi chuak ta chu athupuya ka hanuwa pidar kimitenu pathil ton khi niya asoyang hian karon da mayange kumsang khaza ko som ko panga than la ya khan ni khat chu kan khonu pidar kimile apanu chu kan khuwa tanga hlalo te mai lungpui mual kan ti minute samni vel kal chawa son annu pa chuan thingphur tur nan kala an kan ti takna in apanu hi chu thing han phur thei tak tak rual alani lova akho hardala anu chuan a hruai ve ni bera an thingphur voi khatna chuan engma antong lova voi ni na an phur le tur an phur tur thingpo anin rem fel vek to tia chuan anin ngana chak deuh maya chuan thing semim takle lian thaim e mai chu alo om reng maya chu han char tu chan an chowa thing semim chu alo tamin atak thabok nen pidar kimi puan lukhum chuan an phun khoma an char hnem to bok nen anin ngana chuan an chuk thak don lai tak chuan an thing semin chana chak deuh tang chuan nutling han khu khar thom chuan hria rang tak chuan chu khu thom lo chuan lama chuan an han hoi thuaya ma se nutling om reng an han mulowani ngun zo ka an han en le nuwa chuan khiang thing ding bula me cheno panglo ding reng chu an han huta ni pidari chuan han pan na in mami khoya ngei nu tin han bia chuno pang chuan a chang hau lova fi em mai hian alo mel let kal mai pidari chuan a han mu chian ta ka chuan makati hle maya chu me cheno pang chu an khuwa ala mu ngai om reng a hrilova ani hi naw pom ve thin thawaniya an khuwa naw nei hi chu tiang me cheno pang angrual chu a hre hne ve hle ina in hria a pan bo pan hnai thadu to lo chuan in chung dung ang chen vela tang chuan a en ve tok maya chuta chu me cheno pang mit meng chu a sen tial chuna hretlat maya rang takin a panudin nalama chuan atlan le thuaya en bo en let ngam to lo chuan an thing phur tur po ngai sak ngam to lovin an nu fa chuan lau bak lengin kholama chuan an ron tlan che ho ta ni tin an thing simim charte po kha an lau nganga ni yang an thau dar 5 mai bok pidar kimi chuan asoi le na chuan an kalsan tak nuwa khan chu me cheno pang an han mona bulbor vela tang chuan nutrient roi thoma rebok tin an nu pathil ton chu asoi ta ni min nu kumsang ni som pakwa thil thleng khanin atak nge thil thleng ani boka mitam takin zuroi hian ram hoen mudu bi kan ti te po hi adik viau o me ram hoi te po hian an ngam bi kan mai thei ni khat chu kan khuwa pa thei tak mai pusanga huana nim sam fa in kain hloa ni khat lai sam turanga in roi kan nia rinai takin sam tur chu alo har chalovin ka zo ma hleya kan ha thok chu dar khat vela ka zo der mai ti tur em talo chu ka bang maya ka zo laklo ve shim bok nen ka zo ma wangin ka ho ma
cheng zahni hlo chu ka dila pusanga chuan zahni min pepe moya in bual sok sokin kan khobul lok lam chu ka pan tangal he khuwa hi kan khobul bel bora hi chuan azutam na mun ve tak ni in tun lai tong tak chuan kan che bel khuwa chuan kan arvi ve ber kan man iti mai te ang kalama chuan kan khuwa tanga chu khuwa ho tur motor rem chang chu kanang hu hlok maya ka bet thlawe maya amun thlengin kalakna chuan tlem ka inna in chu an lo phal ve mai bok nen man mo deuh chuan ka in sok soka ka poisa nei ka mang zo veka ka rui pa ngai ve do khop mai motor kan pharla chuan tuma reng chu anding du lawa zoi muangin kan kholam pan chuan ke in ka chho zela kongsi rem deuh laya chuan ka in le ta ka rui do kherasin alan nuam zel done motin ka in zela akal po ka kal hlei thei do lawa ka zulak na khuwa tanga hlawak lawa hian kongpui pa ngai oma chumi bula chuan dor ve ang reng deuh hun binaya anin pho thina mun hi om ve bok kongkoi zau deuh achaka rang wa hlanga chulna waiting set ve ang reng dewan siama chuan kaluta athim kher mai arem changi mai tin zunram thir nan tak an lo mangnge ala hi em zuya lo na pa ngayan siam po ni lo tang chuan kain bin lut nge ka bok lut po ka hreto lo in chung ka thlen rualin ka che pe to lo wa ka zoi vik bok ma se arim chu hing takani ka vai ruaya ka chathla niang chu engma ka hre chhun zom talopani kongpuya kha chona kha tokin motor an tlan ringa ke akal thom ni om tak po anom ve reng tho ke chu ka ruye ma ka kal thei to thlot lowa ka hriat le ma sak ber chu ka chunga min thut bet la tu wanga thok har ka ti lu tu ka wanga ka har kha ni maya ka har chuak lol maya ma se mumang ang ri in ka hria ni ber mai min thut bet tu chu ala om renga thok har sa ka ti kher mai miswal tura nga in tungei ni min kalsan ro thele chuan kan tia arum hut ringot idu le ron mu ve mai ro te kan tia min thut bet tu chu a che ru ringot tite ka tho du nia ka in le don idu le ka pe beng che te kan tia ka sai zorwal chon zoi muang na tho chu mai karai le min thut bet tu chu a lian in a sang lu tuk adum vekin ka hria kala rui hle bok ameng sen ru min ka hria zu chu no khat ka in lea thian pa minen reng lo khan lo in ve ro kan ti bul muka kala thu tha thei mi ulowa kota konga chuna kha tokin motor chu atlan reng bok chuta ka in le tur chi chu meron nam thlu thui maya hei zonga ka hlau lo che nia engatinge khatinga min ti kan ti ve ngota chu ve le ka kere ka chuan min manin in chunga chuan min hnu kol ta hrep maya min hne so khop mai andu huna ka kere ka manin alet ling zong in min khai le vo thin launa riau chu ka nei dowa ka rui lu tuk po chu tlem chuan ka zia to min tharo tin ka au waka ka tal na sa hle bok chu da le ka ke min khai reng chung chuan ka beng bula aron na ya au wak mala tu man an hredon chuang lo tin anui vur maya ka hlau lu tuk chu ka khur zoi to mai tukberla chu pakhat chi in honga ombok sia min khaina tang chu min thlau to maya tlema ka ring chu ka so kholo tre pani ngarang lu tukin kabul tukbra chuan ka chuwa ka miron manang ti ka hlau khop maya kongpui lam chu ka pan wata motor pakhat kalam panaron tlan chho chi chu ka hmuwa min puiru tin kongla ya chuan ka lo dinga driver tan po chuan handin lo na chi ni to lowa mi pahni alo phur bok ka thil ton chu ka hril zunga phone light te ti engin chu cholbu ka chuan kan han lut lea ma se tu ma reng alo om to lo min nu kol na ven chu alo fai hun mai bok dot ka se lo ti chu an hre ve ngei chuan ka ringa min nu na ka thuam hno po abalin apor fuap thei a hing huam mai bok an han en kol phe po chuan engman hu lowa ka zu thlau po kamut na bula chuata chuan alo la let ngat mai achan ve bel chu lo la oma kan chua san le maya driver chuan kanum na veng te min zota an motora chuan min chuan tir phal ve ta hlak mai kalom te sin
luang takin in ka thlenga ka nei chhun chu ka in zo hrama zandar som pahni alo ri thuak to in te a khan dar ka ni tha chu ka lo chat thman hani ome ina ka nei zong zong ken zo nuwa chuan ka rui le viau to maya ka chung te chu an mu hil bek to ni ang to ma an la tho lowa ke po ka ru ma chuan lu tin khuma chuan ka bok thok maya ka mu hil ngal bor bor mai ka mu hil nge ka har po ka shelo ram hoi ni nge ka hriat no pang ang tiat lek pathum hin ron kala ka chunga te chuan an zuanga min ko kin min nui na sa hleya kamel ko ka ka che thei der si lo ka chungan tum chang chuan ka taksa chuna thei khop maya ka thoko kok zel che thei ni la ali ling zong khai ka ban chak hlom take a chang le ka hnara ten pota ngeyom deuh dewin anin siam chia min chiat khum thol na ka tilu tuk chu karum kok to bok chu tianga karum ri chu kanu na lo hria nge ni aw chu ron thian khara kanu o thian ri khar chu chiang takin ka hria ai ringin kan room le ko ka kanu chu ron thowa karum lam chu aron panin ka hria chu vele mite pathum chuan ka hna le ka binga te potin khum noya chuan an tlan lu ta diak mai kanu chuan ron soi hara iwan room na save zuri minam le to in to su kan ti kha aron tilang langa ke chu ka ngoi ring kapum na le beng te chu asen tai hlurin karing to ni anatin ana wong maya kanu khum noya khana ludania kan ti thlave rok maya kanu chuan tu ti mo khum noya tin khum noi chu anen kual vela tu manom lo top hi tin min zil le mol mai khum noi chu ka en vele khera tu man lo lo tak no pang pathum te kha khoya nge nom ta kang tin ka ngai tu ra mai kanu chuan zoroi thin ho hian ram hoen mu thin an ti kha nangpo ila in zel ani chuan an la zo nang che ti min chua san le ta doi mai ke po chu in ngai tu harin khuma chuan thuin ril ru le ti tak zet chuan ka tong tra ya hemi tuma ka tong trai hi mani to ka chuan ur suan ve takani kamu hil ve maya engma boina nei lovin jing kar chu ka thowa ka hlim ru hle mai zu in chang na po ka nei dalowa ma se kausan la mai ro in mang tak ka ni lem lo thung tun thleng hian zuero kala in le tami lo wani sapel thil ton mak tlai khat chu kan kho thenom thlan mol hluya amwal mong lama sun hlura tlan sakhi chan tumin kakala tuna kan khuwa hi kan kho chuana ni lowa tuna kanum na khuwa hian kumsom thung vel zat liam ta khan kan pe ma kan kho hlui hi tuna kan khuwa tanga marlam lalutuk lawa ommania tlang zol thung thon wam deu mayania tin kan kho hlui nen hian kanin hlat lutuk lowa kan kho hlui po hian omna mun ma sa na ya chuta anum nai an thlan mol ni om tak po chu tun thleng hian ala om ve renga kan kho hlui ai ma hian tuna kanum na khuwa hian churam chu hnai zo ka ruam rai zau tak mai ni ya tuna chuan thinglian pui ading thuo to mai anoi po chu a thel hun to maya kan kho hlui atanga kan pem na chan ber ne ka pa ten min hril dan chuan kho kom kil le lu ka om chu thingtlanga om rau rawa ain thlau lu tu ke an tia wanga tuna kanum na khuwa pem ta kan niya kan pem na chan ber lang chu khobel changkang chho zela tlang chi ba kho om ta chu tuya har ma chu wang te po chu ani pakhat bok te chuan kan kho hlui thlan mual mong lama chumi lampan chuan ka kal zela khuwa thiang thaboka hanwa vel po anuam khop mai reilawa ka tumram chu ka han thlenga ti chuan athlang mai mual te reu te na kar che ruama sun hlura na sa mai chu ka pan thla zela heti la hian ni chu atla don suar to thom dim deuh tak chuan ka kal thla zela du ni lang chuan kor ruam zoin chulai sun lu omna chu ka thleng thla thei to ma se ka sapel tur ber an lo om to khan mian mu chiang do ne ma chu wangin chulai sun lu omna chaka chuan pheya apanga chuklain anoi lama tang lu chho chu ka tumani ni chu ala lang de ta om na tlang sang bok nen khuwa chu ala eng thawiau mai chu tianga sun lu omna chaka ka phei tur chuan ka ma thom rile sat thin chu ka hria
kan bi chian deuh chuan engemaw ka hma pheliam voi chu ka ba hmuwa sa ni ringin uluk zokin ka ve pheya ma se ka hmu chian man lo che chuan aliam le che thin chu tianga mual thum lai akan nuwa chuan thanglam panin ka in hera ka hma ka thom hriat chu sa ni chuan zan lama chuan aran chhuah tho ka ringa kaum zui du talem lowa thanglam pana thui po ka kalma chuan thom chu ka hrele thin ama ka thom hriat nen khan ainang chia bok ma se eng thil ma hmu zui tur om lo mai ba ka a thom chuan lai ong vel ni ka hriat ka thlen thla ka po chuan eng chena nu ma ka hmu lowa khatiang thom chua chuan engemaw nu ma tan chu nu chi om takania makti deuh chuan ka kal thata zelani thui vak lo ka kal hnuwa chuan mual wang tan zongin ka phei lea chuta toite cholein chulai chunlu omna chu ka thleng ta ni sanu chu tamlu tuk lo ma se aum chun chu athar thariau maya beise na po ka nei sang ve khup mai chu chunlu kung chu alen deu wang le annuaya saron kal chu karem don lo wangin ambula lai nu nga ka chuan kalon da zo ka thangte do san pa po ngai lovin akak peng masaber patling ban vela sanga chuan kelbu hrui hi thudrim de mai hian aloin zam ka ya chuta chuan thuin khuwa chu ka ngak thim ta ni rewak lo ka thun nuwa chuan khuwa po chu aron thim chok chil ve ta mai boka reife ka thun nuwa po chuan sathom chu hriat tur chu om ei lova are hin are wong maya beise yang chu ni lo tup mai chu mai chu ni lovin leihrik thom tak nial po hriat tur om lova kaum na lai hun vel chu than mual hlui om na mual ni ti ril ruin a hre ve reng bok nen mani huai chi kalo ni lo bok nen chulai sun hnura la chu engmo changa thina ron beng hu chang chuan engemo ni rim nin ka hrele tlat bok thina ma se arim kan ngai chan chian deuh chuan sun hlura troi rimani ti chu ka hrele thina engemo zong tak hian chulai ruam le kom dan vel chu ka tri ru riau to mai engma phei jong kala tong lova han hong donila alahma de boxia ka ho nuwa sa chu lo chole ta se ti te mai chu ka ngai tu kai zelani chutianga thil eng mo ka ngai tu lai chuan ka chak dewa chuan mishing zoi te phun le sep thin hi ka ria ka beng cheri mai ni ringin uluk zokin kan ngai thalia thom dang engma hria turam talo chu phun thom po chu zoi viau ma se ka hre chiang viau maya thlan mual hlui ania engmo thom chu ong ve tur lom tin are le mai ring chuan ka beng khon zui du talem lova ani taka helai hmuna hi chuan tu te mokal ve dangpon engmo hi an hre pho thina thlan mual hlui omna ni awanga thil thleng ve turenga an ngai nge ni tuma hian an hlaute chiam lova an kal lo pha chung lova chutia re mai tura karin nu rei fe ni to ang zan po atlai lam to nu thlenga po chuan thom chu are ta reng lova an soi chu shelo maila amain an thom chua po a thato ti chu ka hre chiang ani sa thom la chu hria tur e om box si lo ho mai chu ka du ta ti chuan kalona thinga tang chuan ka chuka le ka thleng fel man orang tia chuan ama ka thom hriat na ka chaklama tang chuan ring fia leng longa mei che tre thom chu ka hreta ka phuna sa kher maya ti chuan thom chu re zui ta ni ama phun thom ka hriat po kha re ta khuala chu athim cha mu mai chhun lama khuwa thian thatte reng nen makti tak chuan ka chevel chu kan chhun kuala engma thil danglam hmu tur chom chuang lo karil ruwa chuan ni chin ka thom hriat na kha han fia chang na ka nei tlat maya ka ho kong tur ni tho bok nen thom engma om to lo boka ti in chumilam chu ka pan chhowa reilawa chulai thom ran chhuna nia ka hriat chu ka han thlenga chuta chuan thlan lian vak lo anung lam le malam zim te lunga lo to zol hi khan thleng ta chunglai bor vel chu chiang te win ken kuala an thlan lung po chu rei tak tlo po lo ti hria deuh mai hian arsi ek te chuan alo bo thu to mai kan bel chiang vel thata a thana po engma zialo phun ve top ti chu hria thei chutiang thlan chu tama makhan te le launa wak chan tur po omin ka hrelowa thlan lung ka khoi kan ding chuak le chu
ka beng ding lam chu thliwat deuh mai hian aron chem ta her mai le chumi rual chi chuan hlona chuamin tuama ka hnung lam chu ka hoilet ngam to lova chumi hnu luka chuan ka beng le lam chu naute kut nem thik ni om tak hian aron khoi le ta chu em chu ka tuar zo ta bik lova ka huai sen na zong som khom chung chuan kan le hoi ta thut maya chu ta chuan engemo thil dang lam chu muila ka hlau dan chu nep dewang ma se engma ka mulo chuan mi chu ati hlau zo khiala tun maya khan chiang takamin khoi tuan noma arang taka ka hoile tina in thiar fi hlim lai tak nial po ka mulo chuan lung chu ati jing tak zet ani chuta chak zet chuan ka hone lam tur ko nga chuan ka tlan ta ni ko mun hlui ka han chuan chuam chuan ka tho chu lian to hleya thok han lak po chuan ka hnung lam chu kan ngai chang dewa engma ka hrezui lo chuta wan lam kan hoya ka thil mu chu makti na lirin ka khat thla chu eng tak ni lo ma se alo eng viang maya ka sajana bula kha chuan athim cha muk mai bok sia ngo chung ril po ni se chu tinga enga chuan thim cha muk tur chu ati zia deuh karinga niya chu mai chu ni lovin aran nu ram ri chia chu athom bok nichin maya kha chuan themi ang mai khan an re thuak mai bok sia ti chuan in lampan chuan ka kala thom ri hle ka ria chu ken vi ngal zela engma tok talo chuan rewak lowa in chu ka thleng ve ta ni chumi zana ka thil ton chu amak ka tin sapel po min ti chak lo zo vek maya abik takin kan kholui thlan mola phei chuan ka kal karing to lo midang chuan thoman ria an hlau lo ani mai the ke chuan atak ngi min khoya midang len chuan kan thil ton chu ai nang theilo ti chu kharil ru ni tok mai ani chakai chitna ka thil ton ama sain ke ni hi thintlang khomi ti taka luilam le aram hnoya hian kan kalna saveya chuta ka thil ton pakhat chu karon soi ve don ani voi khat chu ka thian ten in rot phurin chakai chit kan hantum ve thut maya kan rot na ber khel lai hi soi sep lo kai ve thin luya kan rualu deuh te chuan a hran deuh thu le tu manan tlo po zen lo thu te chakai po ataman rin thu te po min rila ke ni rol thar harawang ti taka kal chu kan tuma kan thian ho hi pali kan niya no pan te ta in kom to kan niya a hriat po kan in hre chiang na roe kan chakai china tur hi khuwa tang hian kem ni vela niya soi se palo kai ve nen mi tlo po em lo alo ni bok nen kan phur to khop maya kan man nem po kan in be se ya amun kan han tlen chuan alo nuam phian mai tlo po vak ngai si no wa chuan alui tung vel po alo fai tha khop mai a cho cha tur kan ken po chu kan cha chho zela kan cha zo ta mo ti a chuan zu kan ken chu inin kan ti tui to nen chit kan han tum meu chuan alo tlai deuh to muang chang no chuan kan chit ta zela mi tlo po lo na ti taka chakai po lian thain an dum run mai lom kan hlo tling do ne ti in kan tre chel chul to maya kan thian pa jung chu kan lo han chho sana chuta aron tre ta chel chul mai le abula kan zuk chuk tha chu lo khona samaya a mel te chu awar mai chuan ka ria kan thian pa chu kan han bia anu de wa chuan aron pa ngai le theita kan chit chhun zom le tamaya alui po kan chuak trep tia chuan kan hnuwa hian ron tlan ri buan ri kan ria kan han ngak dewa ma se lo thlen ti kan ei si lo ti chuan lungmong lo zet chuan kan chho le ta zela koi khat ba ka ngai to lawang tia chuan ruwa chu aron sur hmit maya asur dan la a mi te po tlani hau lovin aron sur ngal buan maya kan han tlan chak deuh pon kanom na po asur si no ti chuan kongpui kan han thlen chuan asur banga in kan thlen hnuin kan thian pa khan a thil ton kha heti hian a soi ta ni khatia zun pa lui sira ka kha kan hnung nama hian palian deuh mai mul ther thur hi lo ding reng maya a mel chu mihring mel a taksai ro zo ang chi ni thung min man atum tamaya kaw chuak ta ni ka thomin riata in ron chu khan chu mi chuan in thoma hreveya akal bo ta ni ka hlau tu
คารมาคานกะกัลตงไงระวังอติฮิอลนี่กันทิลตนฮิมีแต่ตนังมันเราอมจุนิเรามาเซอาหุนไลขจวนกันเราเวขบไหมจันขัดจูเกฮิทิ้งลังเซเลียนกันนี่ยเจลนาวังไอโซละบอยส์โฮสเทลกันนี่ยเฮติไลเฮียนกุมสมปัสริกันนี่ยกันโฮสเทลฮิได้ปนนมามันนี่ยกันสกุลเรียนกันโฮสเทลฮิอินนัดเราเตอินซุมอังกันนี่ยอับุลเวลาจวนลามควงกุงอมนวลบุกะอามุนฮินัวมาเกนี่โฮสเทลร์ฮอยฮิสมนิปังบอร์เวลกันนี่ยกันอินปอยน์กันอินเลยไทยเลยไม่ล้มจันขัดสุกันอินเฟียงเวลไม่ลายน์ลามควงกุงอาจาราจวนมีประคัดตัวลำเล่เท้าลำเดียวจู่กันอินเฟียงลายมีเราที่เร่งจวนกันจุกหัวอาจจะบกสีเราจะที่ลายจวนกระเทียนป้าโสมาจุกโกมูเวกตุมาเซโสมาลำก็หอยลายจวนอารมณ์บ่ได้มันนี่จูคดีลายคานมักตีนัยก็ขัดอันเราเชื่อมนะจังโปขกระเสริญเราว่าอัตุกาจวนก็โฮสเทลร์ปุยเทนขัดเนนักสอยอันนี้จวนมากันเตมฉันเราอาจารย์จูเฮสคูลพิอนเฮจูวางนมากุมาคานอารมณ์บ่รัลโตนี่โอมาเฮเทลกตนมาเฮียนกันโฮสเทลอวดเดนปนบารูมาไม่เจียลซุยนเราหูฟ้าชินโตนิโอมินันสอยเฮโฮสเทลจะชุมตุเตนุปาโปเฮียนอันเราหูฟ้าโตตีกันโฮสเทลปุยเตอันสอยจังจวนกระเชเวียอาไม่รอจูมีติดขบาร์จงเราไงเรานี่นั่นสอยทุ่งเฮมีกตนจานจังเฮียนทิลดังเราเอ็มมาหันตัวจุยกันในฉันเราว่าโฮสเทลปอดลวงตะกินกันข้อสะชาวชุนจอมตาเจลนี่เริ่มรวดสร้างทิลตนกุมสังนี่กุมกับทิลตนขานี่ยเฮมิกุมาเฮียนกับพุเตนุปุยกับพิเตจุทีบีวังนโบรละกับพุเตฮีอโลโบรัลตัวบกเนนว่าจุอันละในบกสีละวะอารวงฮีอัดชุงเต็นเฮมินีลานาเฮียนอันโคลมาจวนอันละตังฮาละเฮฮีกันูชุงเต็นฮาริมันตินัทบลาฮันนี่ยกับพิเตบอรัลนาจังการหินาเวลฮันนี่ตรงนี้ยังกับพิเตเตอินจูเอาหนักกับพุเตอูนาวป่ากับพุเตเตเท้าจวนอันหลวดชนจมากับพุเตเฮียนมินไงเชนเนมาวางินอันบุลอมรีตูรินมินโซมากันูเตกดิลนัวจวนเกยโปจุกับพุเตเตบุลาจวนก็อมตานีอันตัวปอมินตัวเลมายากันูเตอูนาวฮีอันปารุวละมีป่าฮีปารุกลายันอุมานีจันขัดจูจันเรโตนุติมายละจันไลเปลโตอันิมังจูจิงลำดานหิโชเวลในตาอินกัสยากันรองบอลนั่นละมาเข่งเวลทาริรุมรุนจวนมินติฮาร์จุกมายาอติราจวนซาจูเวลินบุงรัวเองหมดจูอันติลานิไม่ตัวราจวนกังายากังไอสักชุนจอมดูเล็มเหลาจูทอมกัสเก็ตโปจูอะไรเวลมายามาเซอะไรเราเตอาจวนเข่งเปลี่ยนเลยกุกอร์เตจูอาคาโตกินอัตลาริตาริงมายากับพิยามูกับพุเตฟปาจูหันไกฮาร์ไมกัตุมารินาอินอารมณ์เหตุอังเริงวิวไม่ก็กายท้าเจ้าตาไม่ละว่าจุดยังทอมอมเลเจ้าเทรนตาจุกันิงตาเดว่าว่าอินเฟียตุมชวนกระท้าชัวกะกับพุเตเตนี่อาเจ้าเวทขดาอันมุดนั่นเลยรองโบลอินการาฮิอันมุนโอลเจ้าเฮกหกตักไม่ฮีอมานีจุดยาเจ้ากลำกับปันเพตเทมจูทั้งลำตูเบรจังะไทยงินอรุณชุนเอ็นรู้จังจวนกันรองโบลนะตัวมอมจุอวมูเทียกับพุเตฟปานิไม่ตัวราชวนกังอายะบารักไข่ตุมินโจยเตเตียกลินกับปันเพยตเชมไม่กับเทงเพยจุกรินลำลำได้ทิลกับมุตทุดไม่นิจูกับพุเตียโบรัลตานุปุยอามาลุกะโคดังกันทาเลียมไงไม่จวนไอรองจุอโลโบลนี่เฮียนกับมัวทุกจอมเมชัวงะเพียนป่วยเราจกไล่จุกับมุตไม่นิจูกับพิเตจวนนุ่งมินชนมาเซอากรหักจังจวนตุงเงนี่กษตรเฮมายาพิเตฮิจวนมินดวดเวทเฮบกะเกมาเกนเสียเจียนังปลุกินกษตรเจียงอันนี้มักติจตาพิเตจอมเมโจเกนริงไล่จวนอาทิลโจไล่จุโจลตตาจอยม่วงจวนกลำจูรันหอยตาอันเมลกันมุจียงจุกระจิมอวยเทกับมุลทีเตจุอันดิ้งสุงมายา
ka taksa te chu amur hal sung mai bok amel chu adang war vek maya arum zet chon mi chu aron mel tarun mai le ka hlau tuk chu tlan chiat ngai na po ka hrelowa ka khong vek maya ka khona sawi o mai bok chuta min hanin siam chiat khum mai chu ka mit sula ni khuwa hrelo chuan ka tluwa ka har chua chon ni chu alo sang to mai chonu hera lo ni to kaputian ka har ti ria chuan mi lo chiao au nga lo ta inga tinge ya boya khatianga ilo tlungut mai ni ha ti chuan ke chuan engma zep lo chuan pitei ka mu dan zong chu ka hril vai ta vek maya ka soilai chuan mi tang po ka bula chuan alo ve thap mai bok ka sei zo chu makpon ti hlom khop mai amai ro chu khamizan ba kha chu pitei chu ka mu chun zom le ta bi lo bani in chung vom tu hriat lo bai ma puya mar tarik ni thum thlakua sang ni som pali alam dar thum le chan ve vela tang khan aizol veng pakhata asam type in pakhat chu mi tu ti hriat lopin lung brick cement lang le sai doi mangina vom vak maya in nei tu ta hian tunge ni an hre thei mai lova thomna sa tak chua ka pang chuan thenom khopeng ho po an ron tlan khom sup mai abul vela in tam tak in sideu tho to po chu vom si robin he in chau hi ambi tumbi kani ome police lama te report siamin police te po chuan ma la ngal zung in alung ron vom tu chu man chuangai tumin hun tina anin zar phara thenong khopeng aron vom theina mun nia ngai te in po chu an dap ngal zung bok ma se khutman le aw mang hu chu an nei lova heti nai bel po hian alabom chun zom reng thobani in nei du pa thin thok chuan chemla chuakin in ro sa chungin angam chuan mimal in ma chon turin a chowa nasa takin aron bom zui le ngal boxia police ho point an han ral kha ro vak point zia nei theilowa chutiang chuan midam hutu then khate chuan an soi ti chuan zandaruk le chan ve bel theng chu chumlo chat lovin avom reng mai ni ome in chung hi engwanga ron vom vak nge niya tin mimal komo bol thil ti ani theyangem ti te he thu ka soi lai hi chuan pu phak tu le kutman an nei lawani ome rindana tama soidana tama hei hi ani phaketia soidur chu ani lo na ma se than khatina an soidana chuan maktak main hein hi ani tu pa hian saratuma hemini lunga afom vak zana hian asarna poisa in hlan antum zan tak ani ome kapu thil ton mak bai muan sang a boitlung he thu hi kapuina dam laya amangi na min rina nia ma se ming le khuai ro thopani akum le ni ka chiang talowa kapu te thelom loka hian chung ko pa ngai le arwal ve takan noma an panu pa ber hian fa pa neya kumnga mi vela ni na borala chutinga thenom ten chiat an han to ta ka chuan kapu le thian pa chuan khoharin ria pui turin an thenom te na chuan anin pulu ta an ria pui ta ni chumjana thil theng chu kapu chuan heti hian min ril zana chuan ka thian pa nen chuan mujal pa meizuin kan ti du na dar som pakhat vela chuan ka thian pa chu amunnar bor to mai ke ve thungero enge mokati ni hel tu le kam tu ne yang mai chuan kamu hil ve thei ta reng lo maya khuma chuan kamu meng ta reng mai ani chutianga kamen reng lai chuan kanlu chungzona tu ber chu ain hong ri ta rek maya in hi le inani ngai that lo nai em po ne lem lo chon rem lo tak chungin tu ber lam chu kan thlek chowa ka thil mu chuan min ti phu chiang kher mai le tu ber tang chuan no pang thita thlange mai chu sarwak hian alo bokliam mek chu lo ni khatia kanin chhokha kan mit chu ain tong hal chak maya ataksa cher takle anakru langriak chuan ataksa cher takle anakru langriak chuan minrap nge mai ka har chuak thut maya arangin kapuan ka kelama tlo tom chu thoti ti deuh chuan kan ban rama chuta thla chu orang takaron tlan kualin kalu ka khu vel chau tia chuan kamal puya tak mai chuan puan chhana min han se maya
ka hlau chu thu ran ni se min se na kha ana ka tilu tu ka au ta wak maya ka au thoma chuan ka thian pa le in nei tu te chu an ron thowa miron boy so ma kamal chu kan hlima kanen chian chuan amak ang reng khop mai no pang se na hanu chu alo bal kal mai ni chu ka thian pa le in nei tu te po angai na hrelovin an ka ho reng ot mai ni tin min hril